Voina kan movie an ho le tu chu underground monster ti sang ni som ni panian ti chu kha ni khopui hnuai lever pakhata chuan na thok tu than khat hian subway station an lo siam meka ma se thil ko danglam tak rim chatak mai hi famu chuakin van chen zel tumin thil kwa chuan an luta bol lo tam tak tlang ang mai pong thu chuan famu chuaka chuti lai chuan an hriat loin octopus kudang tak hian alo zui ve mek bok na thok tu te chuan puk chung lam chu pan zelin thil mak danglam tak an famu chuaka ram samak tak tu yani du mel hle enge ni en chen an tum lai chuan an company CEO chu an na thodanen thli thlai turin a ron thleng ve hlola na thok tu te chuan thil tui danglam tak an mu chu chu lo ko muin an CEO chuan thil tui chu la turin a khil ngala thil man to tak ani rin wangani chuti lai chuan na thok tu pakhat dona chuan chu lai mun chu lo thli thlai kuala ma se gai lo te hnuwa a flashlight chu ron chiang loin tian le tuma be mek lai chuan a hriat loin engemaw hian a hnunglama tanga ron pan meka chu thil lian tak chu ron ding kangin thoma hriat chuan dona po chu mong changin a in hera midang ho chuan ring taka cherry lo hria in man mo takin thom lo chuan a lam chuan va pana dona hlau thong taka lo om chu va muin monster lian taka om thu a ron soya an bul vela tang chuan thom khresui ngalin tha thok tu te ho chuan ding khom vata thom chuan lo ngai chang ta ni voile khata octopus kudang tak chuan an thrian pakhat chu ron mana an hulai chuan ron laboin an CEO chuan midang ho chu tlan se ngal turin a hrila an vai chuan man mo taka tlan let ngalin monster mak tak po chuan ala ron zui ve zela na thok tu te chu ran nung ang mai in boro ka hlap thlok mi bok anu monster chu ron in larin dona khana thrian pa chana lo tum meka ma se thrian pa chu monster chuan ron man lein khwar thu taka potlu ta ni dona chu be sei bo taka awin bolo tam tak ho po chuan ron chimtrana man mo takin chuana lama pan ve ngal bok achakna zong mangin tunnel chu chu san theihlawa a han hoilet le chuan tunnel luna chu lo chimphui vek toin a thiana chan tak te wang chuan lungai takina trap zui ngal bok chuti lai chuan mi panau pang pakhat jeka chu apa jinga ne na lo in fiama jinga chuan a motor ke ti thep trep tu konga thil hriam lo ho chu char khom me kani voile khata safatam tak ron thlok dar chumchuman huwa truck an lampana ring taka ron tlan rian khresui ngal bok jinga chuan a fapa chu man mo taka hroisonin truck po chuan a ron pan ve zela na thok tu pakhat monster laga tlan chet tum khana ron khal alo ni truck chuan thil hriam chu ron chilin nasa takina in soya a thil phur pakhat chu ron thlawin a tlan liam zui ngal bok jinga na lo mu chuan chu box wa honga CEO in lak bo tum monster tui kha lo ni jinga chuan chu thil chu la ngala poisa tam tak man hu ani ring ani fapa po chuan chu thil chu makati hleya a chunga thomom chu uluk taka ngai thlain thil engemaw lian tak che om thu ron soya ma se pa chuan engza man nge niang ti nga lo ngai tu thung jinga chu pol ho tam tak omna huna thok ania ma se car sen nal tak a in bula loading awa mu chuan anui chu top ngalin ani nei zung pun chu phoi vata afa pa chuin lam vapan puin in chung an han lu chuan mai che pakhat hi lo oma chunu ming chu lina ani in jinga ni pui hlue nia afa pa mun bal taka khosa chu lom lo hle relo te hnuwa apa sal hual thar po chu ron lut vein an tois le thar chu ron la chuaka mi pano pang chuan man ho taka vapan halin apa chuan a tuin lai chu lo hak pha bok lungoi lo mel takina nu pui hlui chuan a lo mela ala klak lo ema wangle aga thei ema wang chuan no pangpa ni tlak ani lo thu khilin chu mai ba ka an fa pamhauna en deuh theinan kho khana hruai tur thu soibok apasal hual po chuan no pang chu private school thabeka lu tir tur thu ron soin ti chuan apa anga bol ho char khom tu mai ani ve lo tur thu ron soya chu thila wang chuan jinga chuan a hmaya va hnekin linai chuan top ngal turin a lo tia masela in sul chun som zelin an ke anin se sak ve bok linai chu beidong takina thuwa ina tang chuan a fapa chu chu apuin apasal hual po chuan a ron zui chuak ve ngal bok chumi zan chuan jinga pa chuan a fapa hliam chu lo en kol saka anui chuan thil dik lo om ti lo kha thiamin an motor chu lo hel kwal char chara kaga engemaw tuian da kha ron keu me kalo nia an bul hnai ram sa ho chuan om hle thei to lo jinga pa chuan thilom dan va en chian atuma engram sai moin an bol hlo vel chu ron haya ngai ani ma se engma hmu va nei lowa truck amalo in soya mu chuan truck lam chu va panin thil ban hmel tak hi leya chuan a ron far bok
kar tu veka tang chuan phim khur takin ava ena octopus kut ang tak motora va mu chuan makati hle man motaka tlan lut ngalin jinga chu thilom dana va khila en fetuman kar dana laman va pan chuan an kar chu mu tur lo om to lowa ma se engemaw hi chunglama tanga ron tlain an pahnih chuan an hoi chho ngal vata thil engemaw mak takin an kar borok alo ti kang tian hriat chuan makan ti hle chu thil chuan mi hring an ron kal ti chu lo hriain motor chunga chuan a lut le ngala truck chuat la sui ngal bok engen tiang an ngai tu lai chuan monster chuan a ron bei phea jinga chuin chunga tlan lut vatin apa chu kal khum man trep bok ma se be sei lo tak mai in kar dang ron tlan thom an hria chu kar chuan pui hlui kar kha lo ni jinga chuan hlau thong taka lo thlirin a fapa chu motor atang chuan a ron chuaka monster romna lampan chuan ron tlanin apa chu man mo takin a chuak ve ngala naupang chu ting turin a au zui ngal bok ma sen tlai lu tuk to mi pa naupang chu monster chuan ron manin chak takin a hnuk sona anu chuan man mo taka ron panin a fapa chu ron po chuatuma ma se monster chu chak em awangin a pot chuak thei mai lo vanei thlak takin jinga chu chem ne na ron kala monster ku chu ron tan sakin an fapa chun la le thei ta ni konwar tu chu fala le vatin an truck chun le ngala lighter chun hal kang zuin truck chu al hluah monster chun asa taka ron talin anu loka kang hlum ta ni jinga na motor nei chun anu pui hluina hal te hriat chuan ril gona takin a lo trap bok chumi hnu chuan in chunga lutin jinga chuan monster a truck chunga lo om ringot chuma ka ti hlea a fapa chuan an thil tui lak kha ni thu lo sei ve bok anin biak lak lo lai chuan linai pasal hual pok ha ron thleng ve in kola don wangin man mo takin a ron kal lo nia tuma nan lo om lo te hriat chuan meeting point mo taka om laia linai na ron kol boi chu thin rim hlea a pasal hlui chu ma ai langai point mo zo ka ngai ni anin hi lak lo lai chuan anin chu ron hing tana an light chit po chu ron chiang lo ngal bok jinga chuan pon lam chu va bi vata ama aya lian dai zok monster chu anin kota lo om reng to lau thong takina tolle ta relo ta nuwa anin chu ron ti chetranin akut lian tak chu tu vera tang chuan an thlira in chu hel kol velin midang ho chuan lau thong takina lo thlira anwa in chung chu ron ti chia in a mel la om tak chu ron ti lang ta ni monster chu in chunga chuan ron luatuma tu ver ta chu ti chia in midang ho chu lau thong takina lo tom khoma linai pasal hual chu saim nan man mo taka tlan chuakin abodika te po chu an zui ve ngala monster chuan ring takalo ram khumin alap leng lop lopa linai pasal hual po chu faman le thein uluk takina en chianga a hnim kual vel bok ma se thil zona ni lo ti hre takina paison lea monster chuan jinga te chung kolam chu vapan lein an tlan chen na tu chu dang veka akut ron vai phein jei ka chuan ula ka tang chuan ron pot sona naupang chu uluk taka en chiang lein ano te rim ang che lo nama wang chuan chumna tang chuan a kalbo puya midang ho chuan hlau thong taka lo awin an zui ve ngala ma se monster chu lein hnuya zuang lutin an vatlen chuan an fapa le monster chu mu tur an lo om to lo jinga chu lungai taka trapin linai po chu ding khong renga jinga chuan a kutlongin lei chu va hai vak vak ma se an fapa chuan mu le thei a be sei om to lo hle anu dewa jinga chuan thil thlan dan chu pom thiam tumin anu pui po chu va hnema tuma ma se mai chia chuan chung thil thlan chana chuan a lo mo pu vek thung be se na engman nei to lo hnuwa chuan midang lam tak pakhat hi ron lut ve hlala nula pakhat hi ron zui ve bokin monster khan ron zong a lo nia jinga le linai chu fa bia in nula chuan monster chanchin le rei tak chungan zon to thu te va khila chu putar chu marine biology professor lo ni in monster no te kut an tan chu en chiang vela monster chu no te zonga ron kala nerin thu le arim hanga ron zona wangin jinga te fa pa chu no te anga in ala bota nian ringa a chen na huna hroi nge an rin thu a soibok awm zia chuan fa pa kha lo la thilo mai thei ti na ni chuti lai chuan mi pano pangcho ron har chuak vele chia reilo te a bolho tam tak om nam huna lo om tia khe chuak bok mi pano pangchu muang changa tho kangin chuna tur o ma zong kuala ma se monster lian tak ama la bo tu kha fa phuta zo kani chu thil chuan muang changa ron pan hain je ka chu hlau thong takina tol leta ma se tlan chin na tur dang nei to lo
monster chuan a hmai hlian a chu ron hongin jake chu hlim hmel tak hian a ron nuia mase lo hlau ema wang chuan makati in nel tir deuh tumin a leilian tak chuan no pang chu liaka mase chu chuan jake chu ti hlau thong zual zok monster chuan a om dan chuan in tak deuh awangin no pang chu ring tak a hram khumin alom lo na chu tilanga voile kata thom ring tak hi ron chuakin makti hmel takin monster chu khoi kual vela mase thom khriat chu apuma tang ron chuak alo ni monster chu na tur niom tak a hramin no pang ma chu na tluzui ngala jake chuan ti mai tur hello hle monster chu bol ho tam tak phena chuan vakalin apuma khol beng cheng tak om chu valuak chho tumani jake chuan mong changin ava pan hnaya monster chu leya lo muin na tur ti khre takin a lo hrama no pang chuan ina ho a phal sak phot chuan apui tur thu va khilin hui mang chuan monster puma tang chu va po chhuat tuma monster po chuan lua chhuat lo tum ve na sa hle anua jake chuan a pot chuak thei hrama monster chu mong changa ron thoin mi panau pang chu en vungvunga akut chuan lakangin anun na chan him saka wang chuan a lom hmel hle monster chuan no pang chu leya da leya ama po chu tluzal lein bolho tam tak bula chuan a chol hadam ta ni chuti lai chuan monster kut them khan lo siu chiang ve meka scientist chuan an fapala dam chu be sei to lo lo turin a lo khila masen no pang pa chuan pui kham turin na sa takin a ngen ve thung an mangan zia mu chuan scientist chuan monster chena johnson chu therin thu asoya chu thu chuan jinga chu be sei na nei thar tir le ngal bok professor chuan ale pa hroi lutin monster chi khang khang a ziu chen to te holi malawoma rulian takle snow monster matter san hi aya sang pon telbok scientist chuan no pang chan him thei tu chuan sai po ka mu thei damdoi chak tak manga monster chuan ka ngai thu asoya chu monster that thei ngei tur chemical chi khat po lo neya masa chu monster chu sual hle ni lo chuan chu chemical chu mang lo turin a khil ngal bok chu ti lai chuan monster chuan a bula bol lo ho chu lo ei le meka jake chuan makti taka lo clearin bol lo ei na chan chu kha thiam lo hle no pang chuan in tur engemaw lo zong ve thunga mase farkat tema mu theilo wang chuan monster thilei lai chu lo clear le ringota monster po chuan no pang chu gela tram don ti kha thiamin bol lo ho chu lama vanor pheya mase jake tan chuan ei ngaihnawm lo jake chuan monster in bol lo ei na chan chu ei tu dang engma om lo wanga ni ti kha chuakin monster in hlim taka bol lo ei lai chu munom ti takin a lo cleara bol lo ho chu vor kangin monster chu zong lian tak ang mai na nui huwa jake chuan monster ka bol lo te chu han vom lutin an pani chuan an hlim hle no pang chuan monster chu ngai na thuain monster po chuan tuat mel takin a lo cleara jake chu monster nen chuan in fiam chun zomin ultraman lema te changa monster chu pe der velin jake na ka chuan monster po chu lo thlu der ve bok chuti hlim takanom lai chuan construction an hathok pakhat dona chuan a thian te thina chu lo tur hleya na thok tu dam chuak then khat te nen chuan pubalak nge en tumani mi panau pang chu polho tam tak phena tang thoma kheta wangin a ron hara van sian tung chu na kalta ni voile khata toimo hian a ron man thuta chupa chun hathok tu te zingami monster ina beina laka tanga dam chuak alo ni mi panau pang chu chan chuwa monster chu tha tuma mase jake chuan that lo tur lo tiin monster chuan mi khinga ngai lo thu lo khila mase chupa chuan jake chu a deuh to angain monster wang chuan a thian ten thi vek to thu asoya mi panau pang chuan nu le pa hena a khoi ho le ngei tu thu tiamin monster ti har lo theng bera chupna tanga jake khoi chho chu tumani mase ro manna chu lo cham chiang hle monster chuan chevela wang chuan ron harin an pani chuan ron mana tum hala na thok tu pa chuan jake chu kain a thei to pa chakena tlan chiat puya mase mi panau pang chu thlau palin jake chu tui bal taka tla mase monster na ron pan zel ti khret chuan thlan tur dang nei loin jake chu kalsana no pang po chu tuya chuan atla thuk tel bok na thok tu pa chu monster lian tak chuan dang betin maimom lian tak hian a hnunglama tanga ron pan boka monster na lo mu chuan maimom chu ring taka khram khumin maimom po chu tlan chewata mase na thok tu pa po chu ni ko khelo na thlu ve ngal bok monster chu tui che om khom na lama khana let le vata no pang chu zukla chuak le man khamin leya chuan muang chang na ngata mase jake chu har chuak thei chuang loin monster chu be sei bo tak le lung che tak na trap ta ni
chuti lai chuan professor le je kanu le pa te chu leihnoi monster omna chuan kalan lo tum meka linai chu kara chuan lut ma saberin apasal lui kara en kwal vel lai chuan paper pakhat hi lo mu chuakin apasal lui chuan ani nei zung phuna la kol thlahrang te ka chuaka document lo om chu luk taka enin apasal lui chuan na khir taka lo ve reng te ka chuaka ami tui chu mong chang na ron luang hal bok jinga po chu ron thleng zui ve halin linai chuan an na chung chang engma khil lo chan chu lo zota ma se jinga chuan chuting a poimo lo thu sein afapa bula hun tam zok man chawa du thu le malam hun eng taka nei theinan thataka en kol turin linai chu cha anin biak lak lo lai chuan jinga pa chu ron thleng ve lein an fapa zon chu tum chuan leihnoi construction site lam chuan pantani puk chungan valu chuan na thok tu tam tak dona le thian te chu fa muin makan ti hleya lever chimpui ta kha lai polen lo tum mek ani masen na thok tu ho chuan chuak vat turin an lo tia puk chunga chuan gas che ka lua monster chu than tumani jingan an thil tuma khe chuan a thei to padana tuma afa pa khala dam nge e be sei wangani mase dona chuan a thian te phubalak ringot angai tu thung jinga chuan an thil tum chu a thlak zia thu khilin na thok tu than khat la dam chuk te po an tha vek tur thu soya putar chuan an biak lak lo lai chu gam changa lo lain an gas khol chu lo ti che saka puk chunga chuan an zui lu ta ni relo tan huwa bol lo khat hun mak tak chuan vathleng veya professor assistant chuan a detector mang chuan monster omna chuin an huloka monster lian tak omna chuan vathleng theya jei kamu hi lai lo veng mek ani jinga na mu chuan a fapa chu fapan nga la tuma mase scientist chuan lo dang fatin monster chuan he thei don lo wangani scientist chuan monster chu tranquilizer manga ka mut phota tuma mase monster chuan lo dang perin anom ve ti chu ma de tang lo kretoa ring taken me ring ho chu ron kham khum hal bok mase tranquilizer dang jinga ka chuan ron fuin nula khan chemical chi khatina lo vom veng hal bok monster chuan thirgam taka ron enin mi pano pangchum hun himlama da phota mi khring te be tu chuan in pu cha ta ni vanei thlak takin tranquilizer khan na ron thuk tanin monster chu leya tluzui ngala an fapa chu fapan nain jinga chu bol hwa chuan alon kai fata scientist chuan monster chu mak te taka lo thlirin abla sample lak chu sak bok masa thil diklo om ti kha chuakin monster chu ron harle to alo nia abu kan ron be wang chuan thinram takna kham khum bok jinga te chung komna lam chu fapan zuin mi pano pang chu falak sakatuma mase thal mutlok hian ron deng fuin na thok tu ho khan ron ka palo ni monster chu ron hol zui ngalin tha nge yan tuma mase chu chuan ram salien tak chu ti thinrim sual hle an hu loka mi khring te chu fa be tranin afa beng leng lop lopa mase na thok tu ho chu ron ding chuk le fatin an huk mang chuan monster chuan han voma che thei lo in relo te chung an dang pet thei ta mi then khat chuan poison lawom tak scientist in a ron ken khalo fa huin chu thil mang chuan monster chu than tuma putar chuan a thei topin dan lo tum ve ma se atan chuan ti ngaihnawm lo monster chuan a beitu te chu ring takna kham khum le a dona chuan chemical chu lo lain monster hmai tak chuan han voma chu chuan monster chu na taka hliamin dona chuan tha tumin na be chun som zela awoma tak chuan a han kap zui ngal bok mi khring ho chu chan thaso ka tangin jei ka po chu mong chang na ron hara a thian than lo tum lai mu chuan makati hle na thok tu ho chuan chemical mangala be chun som zelin monster chuan ti hlum trap towa mi pano pang chu ring taka lo trap chuakin top to turin a lo ngen lom loma monster no pang or khet chuan vale hoin alo la dama wang chuan lim takin anuya chu chuan be seina thara siam sak le bok monster chuan a chakna zong zong som khomin mi khring ho chu pai thlok lop lopa na thok tu pakhatina mu chuan a dynamite ken chu halala mase monster chuan ron beng kluin bom chu jinga te omna lama chuan a fapuaka chu chuan mi pano pang chu a omna tangina per tlabok mase vanai thlak takin monster khan mi pano pang chu lo dong manin an mu lai ngei chuan a lo chan hima mase hliam te wang chuan a chau to hle chu ti lai chuan jinga chuan thil diklo om ti hrein bol lo tam tak no pang omna lama chuan a chim thla mase monster chuan man mo taka fapanin ama lo va in dowa chu chuan monster chu hliam na zual hle jeka chuan lung che takin a thian pana tur lai chu lo hliga chuai pola thalo jok chu na thok tu ho chuan monster hliam tur chuan ron hol le a
an thian te phupa chu lak nge an tumani an man roken chuan monster chu apuma va fitin jega chu rel gona takin alo awa ma sen hathok tu ho chu an thinrem na chuan tia zoin tuman jega thusoi chuan ngai thadu lo monster chuan jega chu va melin muang changin ava bana ma se dona chuan lungzona tak ron vit lein monster chu thitani afe han po chuale chuan monster bol ho e ho kha ron tla chuaka ma se mi khring taksa ni om pakhat ma mu tu galo om lo relo ten huwa dam chuak then khat te chu ron lang ve lolin monster chuan tuma e lo thuan ron soya na thok tu te ho that tu chu maimom lian tak an ni jok thuan ron soi bok an gal thum te chu da thlain an thlen te pui tu chuan an vatlan phei ngala chuti lai chuan dona chu muang changa hoile tin ramsalian tak chu va ena monster tik tak chu ma lo ni rang te ka chuak ta ni huna liam le nu chuan jinga chu fapa nen chuan hlim takin an lo in fiama li nei chuan an phe dewa tanga lo thlirin jinga chu hun ram chang danga pelea pasala nei le tumani an pan hi chuan hlim taka in koin jega chuan a pia tanga lo thlira chumin hu chuan news reporter pakhat hian monster an beina chungchanga jinga chu ron koma ma se monster te ko turani lo thu le tuma tha lo thu lo hrilin an chevela thil nung dang thata ti chereu thin tu te chu mi hring ten ni thu asoya mi pui ho chu monster dik tak chu tu te nge ni an hriat zot letin a movie chu top ta ni